Awle Lalianmawia Pachuau Official YouTube Channel lo thlir thin tu zawng zawng te a hmasa in chibai ka buk leh vek cheu a. Hei vawiinah hian Lalianmawia Pachuau Audio Album Auto Recording Studio an siam zinga mi a musician zinga mi Pu Hmuaka kawmna hun remchang kan nei thei hlauh mai a, lawmawm kan ti khawp mai a. Vawiinah hian Lalianmawia Pachuau in cassette a siam hun lai, audio album a siam hun laia an in bit sak dan, an in rem sak dan te pawh kha kan in zawt ang a, kan tih thin dan pangngai angin keini hi chu interview pangngai kha a ni lo tih kha min hriat sak ula tin kan rawn titi leng a, a tul chuan kan nui ang a, a tul chuan a tul ang zel khan tikhan kan sawi chho bawrh bawrh dawn a ni. Hei vawiinah inkawmna hun tha deuh mai min siam sak a, i chungah hian lawmthu Lalianmawia Pachuau chhungte leh Lalianmawia Pachuau ngaisangtute zawng zawng aiawhin lawmthu ka sawi ni ta sela. Tichuan eh kan zawt phawt mai che anga a bul tannaah hi chuan eh i i pian leh murna i rawn chawr chhuah dan te tin Engtin nge auto recording studio ah khan i rawn luh thlak nawlh? Engtin nge auto recording studio neitu kha Pu Lalianthanga Valtea a ni a, Pu Valtea te nen khan engtin nge i inhmel hriat chhoh tih lai chin a kha sawi chho ta ila tikhan a tul dan ang zel khan a tul sawi tul i tih ang zawng zawng a kha han sawi chho zel ta mai la a tha ang a tiraw? Engmah kha ramri kha kham bik lo ila rilru a rawn lang ang ang kha sawi chho hmiah hmiah mai ang aw. Tha. Kei hi tawng mawh deuh chi hi ka nia chu chuan ngaihthlak te pawh nuam vak lo mai thei a min lo hrethiam bawk ang a chuan ka pian leh murna hi chu kei hi ka pa hi pastor a nia Burma ramah hian pastor seven day pastor a nia chuan ah kan ka pianna tak chu Tahan ah a nia amaherawh chu ka tihian rawngbawl in kan kual kan kual a ka pa a zin ah a insawn a insawn a Burma ram khi kan awm kual nasa hle a ni tin ah hemi auto a ka rawn tel dan hi chu auto ah hian a ka u thuama hi aw inchhang bung chiah kan nia ka u thuama nen hian music hi kan ti dun naupan lai tang pawh hian kan ti dun thin a tian eh auto aw ABC music band tih kha kan pu tawna te Vulmawia an aw tawna kha khami leh Renguna ka awm lai nih chu an ko thuam hian rawn zin a ti mai ang maw Aizawl ani chu Aizawl ah lo tlawih thla tawh a ti chuan ABC Siluri tih te Siluri tlai tle eng te Sailo Thangi te tiang kha rem tur kha rawn an rawn hawn a a kar kei Renguna khan ka lo awm a chuan hnathawk in ka lo awm a chuan kha kha May studio ah kan rem ta a kha. Khami an record an mahni audio album ho kha Rangoon lama in lo rem sak thin a ni maw? A voice tel lo in ti khan an mahni khan an rawn ti a, a music ringawt kha kan lo tih sak a. Chu chu ABC band ang khan kan ti a, ABC band kha kan form ta a. Tichuan khami ABC band khanin Sangkhat chukua 84 summer hun velah khan Aizawl ah hian concert kan rawn nei a. Chu Chumi atang chuan Pu Valte te nen khan kan inhmel hriat a, instrument te pawh kha auto mi kha kan hmang a. Chuan chumi tum chuan Mizo cassette te pawh kha rem kan rem sak kha kan nei nual a, chuta tang chuan kan inhria a. A hnu Burma khan kan haw chho leh a ti mai ang. A hnuah a hnuah chu Pu Valte te nen kan inhmel hriat tak a hnuah chuan a hnuah chuan ka rawn zawm leh ta a ni. Ka u Thuama hi lo tel sa tawh a auto ah chuan. Khami musician zinga Thuama kha i u ni ta. Tichuan unau hi engzat nge ni hrim hrim? Keini unau hi pariat kan ni a. Kei Thuama leh kei hi upa ber. Upa lam pang. Upa. Ka kan nia kan nau te hi chu hmeichhia vek an nia tunah hian. E unau pawh in rual tha a nuam khawp ang. Hei nupui fanau neiin Aizawl a awm a tihian Seven Day Adventist Seventh Day Adventist ah khan i thawk thin a tiraw? Aw ni e. Tah chuan music lampang tho music eng angin nge kha tah khan coordinator ang deuh a mi? Aw ka studio kan nei ve a ti mai ang maw? Adventist World Radio an tia chu chu ah Guam America ram Guam mah hian radio program a rawn ti chhuak thin a chuta tang chuan chu chu chumi program tur chu Mizo te Assamese te Tripura tawng ten tikhan kan va thawn a va thawn a an rawn ti chhuak chung program chu ka siam thin a chu chu ka hna ber chu ni mai rawngbawlna lampangah pawi thawh hlawk hle mai a titah hetah Adventist Tah i pa pastor a ni bawk a, pastor fapa ni awm reng a mawiin rawngbawlna ah ti hian pension that thlengin in thawk a, ropui khawp mai. Tichuan kha kan han inzawt ta, tah chuan ih auto recording ah i rawn lut thla ta a tikhan Pu Valte te ho nen khan sangha zakua sawmriat leh pa. Pali. Sangha chu ka 84 a auto i zawm ta. Aw, kum tawp lamah khan ka zawm. Aw, kum tawp lamah. Auto recording kha chu sangha za sangha zakua 80 bawr velah an tan ta a. Tikhan an tan hnu rei vak loah khan auto recording kha kum lina ang vel nih chu i rawn zawm ta a. Tichuan Lallianmawia Pachuau album ah khan a eng a eng hi nge ah hian nge i tel tih laiah khan min han hrilh leh lawk. A eng cassette. Aw nia Lallianmawia a album hnuhnung ber Duat Lai A te tih mai kha aw khatah khan ka bit sak chu ni ve a khami kha a tir pahnih te erawh chu ka la tel hma mi nih chu auto khan pathum a record in ka hria chu chu. Pathum zan lai thli fim chuan Di Fu te leh Duat Lai A te kha ni ta a. Tah hian Lalianmawia Pachuau a sawi tak ang khan album hnuhnung ber duat lai a te ah khan hla nem ten ka chawi nang che Jenny tel ve lo ka lunglen i tan lawmna i tan hmangaihna min hrilh ve ta che fam diary rawn chang zo ta fur khaw thiang eng min tuah rem thuai se Mampui ngai thiam rawh keimah vangin tha chung chuangi pial ral ram mawi leh nun hlui ngaiin tih te kha a awm a ni. Vawiin thlengah la chuai thei lo. Tha chung chuang i tih te, keimah vangin tih te ah khan tak khan tu tu nge musician te in nih tih kha min han hrilh leh teh i tu tu nge i bit pui he cassette a hi. Nia kha khami lai vela ka tel lai tak kha chuan i ah kei kha lead guitarist ang khan ka tel ka tel kha nia chuan ka u thuama kha i keyboard A vuan ta a, Fakhlena bass a nia, drummer drummer kha nghilh lo a nia, tin rhythm kha Zomawia a awm bawk a, chungte chu kan ni in ka hria. Zomawia hi kan hriat lal loh ber te zing ami kha nia, midang nghilh lo a te, Fakhlena te, Yuthuama te ho hi chu an hming hi kan hriat kan hre lar khawp mai a, kha Zomawia hming te kha i rawn sawi lam ri ta. Tichuan he album inbit lai Chho bawr vel boruak hi sawi tur i nei em? Han mi han hrilh i hriat ang ang kha eng nge sawi tur awm kha? Nia, a sawi tur hla te in zir aw tihian kan han record dan kha chu tlangpuiin a zaitu khan an rawn An hla neih te khan rawn tia pakhat an han sa chhin a haw loin chuan keini khanin a bik takin a lead guitarist hianin kan a chord te kan lo ziak a music kal dan tur pawh a duang tu deuh ber chu kan ni mai a lead guitarist hi. A chord in ziah khan tonic sol Tonic solfa ka ni lo eng eng in nge in ziah thin? A bar ang hian kan ziak a e te tiang khan kan ziak a kha kha. An sak hetia hollow guitar a an lo sa tawp a kha in lo ziak tawp mai kan lo ziak char char a chuan a hnuah tikhan kan han ti ve leh chhin a keimahni khan maw a lead guitarist khanin a bik takin a introduction tur te kha musical hmang tur te kha chu kan duang a tikhan kan han ziak zawh kha kan A introduction tur te a solo a awm chuan chutiang hemi chord hian kal ila tha ang tih te kha kan han duang ve a. Ah music arranger chu kan ni deuh ber a niang chu a lead guitarist chu. Aw chuan kan tih zawh khan eh kan copy a an a part neitu te emaw khan khan an copy ve a tikhan khan kan en theuh a. Chuti chuan kan ti thin a. Hetia in i nangmahniin a hmasa berah in a bar vel kha a chord kha in ziak ta. Khami mil khan bass te a rhythm te ho khan an lo ziak chhawng ve leh ta tin a chord en khan a chord a kan ziah kha maw khami en khan a bass pawh khan a tih theih mai tho a ama bass kal dan tur kha lo ziak ve mai na tawh a ni an ti chhin a chuan kan an zir chhin a group khan kan ti kan tia chuan kan record chu ni mai. Tikhan in zir khan khami a studio chhungah tho khan in zir nghal tihna mi? Aw kan zir nghal vek a kan live ang khan kan record ta a nih chu. A chhan chu khang hun lai kha chuan truck recorder kha la awm lo stereo ang tawp kha nia vawi khat bak kha a perh thei lo a ti mai ang a hnuah a hnuah a lead chu hnuah ka dap ang tih kha a la thei lo a khami hun lai kha chuan auto recording ah pawh a hnu deuh ah kha chuan eight track recorder kha kan nei ve ta khang ah kha chuan a vocal te pawh kha a hnuah an zai mai a a lead te pawh a hnuah A perh luh ve thei ta. A perh luh ve thei a, sual lai te pawh a tih that thei a. Amaherawh chu khang Lalianmawi hun lai kha chuan khang kha kan la nei lo a, tikhan a live tawp kha lo record kha ni mai a, zaitu pawh kha tihsual tihsual palh chuan a ni ang ang kha record a ni mai, tlem a a sual deuh a ngaihdam theih chin erawh hi chu kan ngaidam ve ngaidam ve mai chang kha chu awm ngai lo thei lo ani chu amarawh chu kha live record ania bass pawh lo ti sual zeuh khak sual zeuh ta ula tin a bik takin a vocalist khan a zaitu khan a timing loss emaw i enge a vuak a vuak hun Enge a vuak a lak huna lak loh palh emaw tin a hla thusak sual emaw nei ta sela bul tanga a in vai mai a tih that leh vek kha ngai dawn ta a. Tah chuan Lalianmawia zai hi kan ngaithla kan ngaithla ta a, a bit sual lai awm hi pakhat mah hi Ih a awm lo helai hi an bit sual deuh ni ka an tlan entir nan a base a tlan sual deuh han tih maw a lead hi helai hi ti sual deuh han tih tur lai hi awm eih lo khawp hian mam nalh deuh maiin in rawn ti chhuak ta a tah chuan hla te hi engtin nge in zir ngawrh bik deuh nge engtin nge in tih i la hre thei em? Aaa nia kan thiam dawt tawk kan intia kan han ti kan tih chhin khan thiam tawk kan in tih leh aw tha tawka kan ngaih hnuah khan kan record ang aw kan tih kan record tawp a amaherawh chu khang lai kha kan la vang lai ve te nia nia kan tihsual te pawh kha lo tlem deuh aniang tun ang te hi chu ni ila kan perh pawh kan perh tha ngam tawh na tihsual tam lutuk anga. Kan vang lai te nih chin hang kan zawh theih ngil tih che ka ka hriat chhuah zawk a chu kum eng zan ngei ni ang kha khan i auto i luh tirh khan. Aw nia kum Kum 23 li nga vel chu ka ni ve tawh mai thei tia. Hnih thum hnih li hnih nga tih bawr vel maw? In la naupang hle mai ti chuan in thlalak te ka en thin a auto band ho ina a tribute concert a in thlalak kha mi in bit te kha in hmel pawh la naupang khawp mai a. Tichuan khami nichin ami kha chhunzawm leh ta ila in zir lai khan a vocalist pawh kha lo zai ve ngar ngar mai mi. Nia zai ve ngar ngar mai an aw pawh a chak khawp mai. Tin aw aw chhang tih vel tun lai. Aw lo ni ber mai chu. Tin Lalianmawii kha chu pakhat Chu khang hun lai te kha chuan ti mai ang. Band nena zai thang lo kha ni tlangpui bawk a zai thiam ho kha maw? Kan han record sak re re kha. Timing te pawh hi an an harsat tlangpui a ti mai ang. Timing a luh hun tur dik lo deuh te tiang kha. A tiang kha inzirtir fe khan ngai tih fe ngai thin a. Amaherawh chu Lallianmawi erawh kha chu khang lamah khan buaina nei lo re re a ni chu. Timing te khang kha a hneh lutuk a ti mai ang maw? Engmah buaina han lak fuh loh khan buaina nei lo a chuvang chuan confi takin a ni kha chu zai thei a. Zai thiam tam tak kha chu khang lai kan record kha chu an duh angin an zai hlei thei lo an confi ngam lo a chhan chu a beat ah an Band nen an zai thang lo a, a beat han luhna chat kha an an confuse deuh tlat thin avang khan maw an aw a lak hun an buai tlangpui a. Chuan amaherawh chu ei truck kan neih hnu erawh kha chuan a hnu an zai ta tikhan keini ho khanin musician ho in kan tih zawh vek a khan Pakhat khan kan lo vai sak a, a luh hun tur te kan lo signal a ti khan. A hnuah in record vek track ang tluk a nih chu. Aw, tiang khan ni thin a, amaherawh chu. Lallianmawi hun lai kha chuan khatiang kha a theih lo a, khan live tak tak a ni a ni kha chu timai ang timing ah khan buaina nei lo a chuvang chuan engmah khatiang buaina nei lo a confident confi deuhin a zai thei a nih chu ni chu. Tikhan i han bit chho ta ni china ka sawi ang deuh khan han tisual palh veih ula chu bula tang bawk khan tan leh kha ngai dawn a. Vawiin thleng hian khami Sangha zakua sawmriat chho hemi Lalianmawia Pachuau album in bit chhoh zingah ro ro khan hei ngaihthlak tur hi a la awm ve zeuh zeuh a mahse Lalianmawia Pachuau album in bit hi a tha filawr larh tih thu deuh tho a ni a ka tawng min an lo haw lo turah kha ngai ta ila tha filawr kan tih khan vawiin thleng maia in kut hnum mam lutuk tha lutuk mai hi an chhuak chho te hi Lalianmawia Pachuau khatiang a ni chin a i sawi ang deuh a, a confi viau engmah buaina nei loh vang leh nangmahnin khatiang na na kha chu a perh tu tan pawh. Nia, keimahni pawh khan kan a zaitu kha va ngaihtuah ngai lo khan kan ti sual ang tih hlauh ngai lo khan confi tak kan pe thei a. Nangmahni khawt kha in kal pawp pawp in zui. Chuvang chu ni ber ang chu i sawi ang khan maw a tha deuh bik a hriatna kha a awm. Keimahni pawh confidence A tha bik tak tak a nia hei hi maw Lallianmawia in bit ho hi hengah te hian tuna ka teli tihna cassette fur khaw thiang in bit te hi la lunglen thlak em em a ni suih lung min len zual thin e fur khaw thiang eng no ri riai tih heng hla te maw tin a hla mawi tamna Album a nia tuna i telna hi duat lai a te album a hi maw la tanpui hla phuah nem ten ka chawi nang che tih te vawiin thlengin la chuai thei lo ka lunglen i tan lawmna tih te i tan hmangaihna min hrilh ve ta che maw fam da eng a vai hian a hit vek mai ni hemi cassette ami hi heng zawng zawng ah hian lead kha i perh zo vek tih aw aw nia auto ka tel a chin kha chu lead ka guitarist ang khan ka englo ta bawk a maw tiang khan Ka tel hma kha chuanin chu chuan bass chu chuan lead tih fak kha a awm lo a, chuvang chuan an in perh kual a, he hlai chu ka lo perh ve te kha an ti a, hei chu kan ti ve teng te kha an ti a, chak zawng phur zawng zawng kha an ti kual ve thin a, aw mahse ka ka tel a chin kha chu a lead guitarist ang khan ka lo nih ve tak avang khan midang pawh kha anmahni part kha fix in a awm tawh a, chuangin tih chhawk kha a awm tawh lo nih chu ber a. Lead kha tikhan ta a ni leh tah hian hemi bit tu te hian tu tu nge drums drummer kha Nghilh lo a. Nghilh lo va ni ta a chuan lead nang mai nia chuan rhythm. Aw rhythm Zomawia. Zomawia. Bass ah khan Faklena. Bass ah Faklena te ni ta hemi hla hi tikhan. In zir rei hi ka ring ang reng bawk sia, hla 14 lai khan hei in recording te ka ngaihtuah hian khangah khan eng eng emaw han sawi duh i nei em, mitthla thei la nei em a rei tawh viau mai a, i neih loh pawn pawi ka ti miah lo a, ka hriat ka hrethiam lutuk che ania. A tlangpuiin ka ti mai ang, a ni zah chiah kha chu ka hre thei lo. Tawh lo nan kar khat vel hi chu ah hi chuan kan zo vek thin a maw? A chhan chu kan eizawnna kha ni ve a, khami kan rei lutuk kha chuan pawisa kha kan hlawh har dawn tih kha ni mai a, khami kan zawh ve leh hlawh kha kan la ve a ti khan khami tuna musician ho kha chu khami eizawnna khan Kan awm ve tawp a nih chu. Kar khat chhungin cassette pakhat in zo. Aw, kan zo deuh ziah chu a ngai a, chu ai tlem te pawh ni mai thei. Aw, chu ai tlem te pawh chuan. A nih chuan in bei ngawrh dawn tih na ni ta. Kan office kal ang hian kan kal a, kan ti ve tawp mai. Zing dar kua vel, dar sawm vel kan tan a tlai thim thleng. Englo a zaitu a vocalist awm loh chang pawh nangmahni part kha in lo zir ve ngar ngar tho nge? Ni chuang lo kha kha chu U Valtea khanin a record duh kha a sawm thin a maw? Ang kha a rawn ang khan kan kan lo rem sak tawp a ni mai. Ani khanin a a zaitu a kha a lei sak zawk a nih chu an an aw kha chu chu cassette tah khan a siam engkim keimahni fee te pawh kha min tum sak vek a a tum vek a amah khan engkim chuan a zaitu kha pawisa pe bawk a, chuan a cassette pakhat zelah khan commission a pe ve leh a, an hralh dan a zir khan maw tiang khan a ti a, chu chu an tih chung lai kan tih dan chu nih chu. Tikhan a zaithiam tan a van hahthlak dawn hi ka ti ta la, ka ngaihtuah ka lo ngaihtuah chu tunlaiah chuan truck a awm a, in lamah ten hawn ta, an zai an zir an zir ta an zai an zai ta a ni truck musician tel lo khan musician te wana duh tawk. tawka uluk taka an siam an chul mam tawh sa kha pen drive emaw eng emaw ni khan phone ah pawh ni se an han hawn nelh mai a mahni computer ah an play a TV ah te tikhan sound box tha tak nen ih an han in lamah khan karaoke ang deuh khan an han zai a an zir thei ta a ni. Marawh chu in hun lai kha chuan musician zawng zawng kha in thut thap a ngai a, a zaitu ber kha awm a ngai bawk a, vocalist kha. Tah chuan in record, final record hma kha chu zirna pawh khan a zai ngar ngar dawn kha ni ta. A ni mai ti khan. A hahthlak dawn in ka van hre em. Hahthlakin zai te pawh khan lo thei khawp asin, khang lai hun lai zai thiam te kha maw. E kei ka ngaihtuah a a va hahthlak dawn teuh kar khat chhungin hla 14 ni khatah e ni sarih ang kha kar khat khan chhut ta ila ni khatah hla pahnih hla nih tal chu kan record a nih chu ni aw hla pahnih record ang kha in ni bawk a in zir hun chhung in zir rei viau ka ring a hei tunah tunlaiah chuan khawi concert ah mawn va zai dawn pawn an zir a rei deuh deuh te an zir thin a ni concert an zai tum mai mai pawh live music a nih phei chuan tin khawi live emaw live performance eng emaw ni an tih dawn pawn an va zir a vawi li vawi nga te an va zir thin a ni va zir hian maw mahse ka tah khan ni khatah vawi hla hnih zel record khan Tikhan an rawn kal a, vawi khat hall guitar nen an han sa pawp a, a khawt in ziak a, a khawt in ziak zo kha in rem nghal pawp a, chuan a hnuah mam deuh ta maw tih ah khan in record ta Aw a ni deuh ber mai a ti mai a han sawi ta ila khami a Uvaltena mi keini mi han sawmna chhan pawh kha tiang khan kan ti mai ang maw khi lamah ti mai ang Rangoon-ah te khan kha tiang note han en dan te han ziah dan te kha kan zir ve nil nial a khang kha hetah Ti aw ah englo a ni kan sawi teh duah ang a. Aw sawi sawi rawh sawi teuh rawh. Si Lalrinmawii hianin aw Champhai ah inkhawm seven day Daniel pawh inkhawmpui ah kan in hmuh hlawm a maw keini unau te nen khan a hla te kan rem sak a kha tah khan Aizawl ah lo kal ula ka hla min rem sak ro tih khan min sawm a aw chu chu a hnu deuh ah khan kan kal ta a. Kan unau khan aw London USA aw tuna awm tak hi aw mi zai thiam thin kha aw aw kha kha kan kal ta a kan unau in a hla kan rem sak ta i auto khan chung lai chuan curfew te nia zan chhuah kha thei lo a chhun lamah midang record khan awm bawk sia Larinmawi kha hmasa ber ania aw auto recording a record tu ah chuan Phuval ten min hrilh danin. Khami hun lai kan englo chumi kan englo lai chuan maw i pi hung chhungi hung lal hung chhungi pachua kha chhun lam a record a keini zanah khan kan riak lut a maw siren te kha ria khami ah khan kan tlan a chuan auto khan kan treasury square khan kan riak a zan khan kan record a tikhan keini kha chuan A rei lo teh khan kan record zo ta mai sia album kha. Chhun a tih ho ai khan kan awlsam ta sia. Kha vang khan Uval te pawh khan e kan musician ah khan mi kha awt ta riau a kha kha kan insawmna chhan pawh kha ni deuh a maw. Kan unau khan tikhan a hnuah pawh khan a rem hun remchang a lo her khan tikhan kan awm theih phah chu kan in hriat tanna nih chu Valte nen pawh chuan. Aw aw. Chuan chhu chhuna musician leh zana musician kha in hrang tihna ni maw? Aw hrang aw anni kha chu band hrang khan nia thla khat vel khan bei a keini khan zan lamah ringawt tih khan kar khat vel khan kan zo ta mai sia tikhan A chhan pakhat chu kha court te kan lo en nil nial thiam a, kan ziak a, kan chhinchhia kan duh ang kha kan ziak theih vang khan thil kha awlsam ta deuh a ti mai ang maw? Chu chu i studio a kan thawh theihna chhan pawh chu nih chu ber a. Ziak en kha na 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 kha chuan ka rawh heta duh duh a mahni na By heart lutuk ngai lo khan aw kan duh ang kha kan chhinchhiah zel a. Aw khatiang ngai lo khan kha mi ziak en mila piah mai kha ni tawh ang a erawh thiam tan chuan. Hemi nih kha chuan a rang thei deuh ta. A rang thei a. Pu Valdean min hrilh chu maw? Ka musician te hi A tha tha ka lak khawm a nia. A tha lo hi chu ka duh lo a ni tunah chuan. A tha zingah khan in tel a, musician hi a ngah lo a nia auto khan paruk nge pasarih vel chauh in ni. I hmuaka te pawh nangmah hmuaka te chuan i u thuama maw te tin thawng no a te fak hlena te nghilh lova a awm bawk a, Zothana a awm bawk a, chu lo chu Zomawia i sawi kha a ni bawk ngat erawh. A hnu ka Auto ka tel loh hnuah khan Thangbawiha khan min thlak ta maw a ni. Aw Thangbawiha tun hnuah a ni chauh a ni Thangbawiha kha chu. Kua sawmkua hnu lamah khan ni ta maw. Aw kha chauh kha ni dawn ta chu a ngah lo. Mahse cassette kha khatih hun laia album audio album tha zawng zawng Mizo ti deuh meng bik a Mizo audio album tha zawng zawng kha chu Auto kut chhuak kha ni deuh tlangpui a ni. Musician khan tam lo. Nia, kha kha keini kha kan awlsam deuh vang khanin enge rei aw rei deuh deuh an tih kha chuan eizawnna hman si kha chuan enge a hlawk dawn lo a chuvang chuan a tan pawh uvalte tan pawh khan maw tu tan pawh khan khami awlsam deuh Theih kha min duh ve anih chu. Kan thiam deuhin in zir anga aw kan thiam lutuk vang pawh ni chuang lo in chu kan awlsam deuh vang ani ber chu. In thiam alawm hei i kut chhuak i kut chhuak kan ngaithla a di cham bawihpui te pawh kha i kut chhuak an tir leh nghal a a origin te kha khang te kha i nangmahna i ziah aw i duh uluk taka i ziah in bit kha ni ta khang te pawh kha nia a sawi kai teh khang te kha kha Nia khami di cham bawih pui hun lai pawh khan i khami ei track recorder kha kan la nei miah lo a Zomawi te nghilh lo te hun lai kha nia ka tia live a live a kan tih tawp kha ni ve tho mahse lo tun thleng hian hei hian sawi chu la ni ve a engtin nge khang te kha i phuah chhuah thiam hrim hrim a nia kan kan vang lai ve ti mai ang maw hei mihring hi chuan thil engemaw nal ve deuh han tih chhuah hi a awm ve deuh theuh a tih mai an hla phuahtu te pawn pakhat nih chu hei hit deuh fuh deuh bik hi chutiang deuh chu a lo ni aniang tin khang hun lai kha chuan chu ka sawi ang khan ei truck a ni lo a i a lead per tu khan bass per bawk lead per bawk ka tiang kha theih ve lo a A hnu ei truck a rawh kha chuan a theih ta maw? A zaitu pawh khan in duh leh lead perh pawh khan a tih theih a. Khatiang kha ni lo a. A live tak tak a nih chu. A Lianmawi te, Silarinmawia Dicham Bawihpui te pawh kha a ni. Amaherawhchu Silarinmawia a hnu a tawp ber kha eng nge Khami album erawh kha chu ei truck kan nei tawh a, khang kha chuan Zothana te ho, Thawngno te ho khan ni ve tawh a maw? Khami di chuan bawihpui takah phei kha chuan khami live ang tak tak kha la ni. Tu a ni leh kan zawt zui lawk che ka laiah khan i tuna tuna i hriat theih chinah khami hun laia tu zai zai te nge i bit sak a i hre mai thei em? Tu album bam hi nge? Aa. Ti mai ang i a tam ve lutuk a khang a a val te na aw i hre thei tawh lo anga marawh chu i hriat khawhar hla eng lo chi thleng khan a ni ta e khawhar hla vanlalza pi te ho te pawh kha khang te pawh ni vek lunglei lam atanga lo kal tilal eng zau a tih te vanlalza mi tih te kelal nun siam i tih te khang ho te pawh khan ni deuh an ni vek a maw aw tichuan the sunbeam tih te Chuan a hnu deuhah kha chuan RTC Lalduhawmi i enge aw love song ho kha maw thu ai ang ka sam thin tih vel beiseina tih vel aw khang te pawh kha kan aw bit a nia chuan Zosangliani te a lar zual deuhah chuan ti ta ila maw chuan Sivansanga pawh hian a album hnuhnung berah kha chuan keimah bit sak ve nia mar chu a hma lam kha chu hei Midang studio studio season ho ti mai a tira lo thawk ho kha khang ho khan nia. Si van sanga ke se top lam anga hai tel man bawk a chuan ani le kel cham lian deuh bit sak man em. Kelal cham lian a hi chu ka hun lai khan a rawn record chiah lo a ka Zawh hnu. Aw, zawh hnu Thangbawi a hunah khan a ni tawh ang aw. Tak. Khang hun Siampui sai lo te pawh i bit em? Aw, a ni pawh kha kan bit. Siampui Christmas hla hi i bit em? Siampui Christmas tak hi chu lar deuh a hi chu maw? Aw, lar deuh a hi. Aw, Sanglianthanga te ho, The Crusader ho in an remsak. Khami lo a dang a hnu a rawn auto record tho chu awm a maw? Chung chu erawh chu kan bit sak a. A Christmas hla tho a kha auto record tho a. Aw, khami Enge hmanlai an lar a lar deuh ber a kha chu ti mai ang Sanglianthanga Crusader ho khan an Hei lunglen thlak deuh rawn ti ngei ngei ang chi kha kha chu Sanglianthanga a ri atang pawn a hriat mai Pu Sanga kut chhuak khu chu enge maw kuai ngai ngai emaw ngiau ngiau effect deuh kha kuai ngai ngai ka tih kha kan hunah tak kha chuan ka hunah tak chuan ti mai ang kha kha kan hmang leh tawh lo a khami hma mi ho kha chu ti khan a hriat theih ang hriat theih hriat theih ngeu ngeu a kha maw awma an lung en thang ngei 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 a crusader ho te khan an hmang nasa khata kha chuan auto ben ah chuan an ni lo a an pui thin ani in ka hria ani chu mi zo keini hunah tak kha chuan fix in kan awm tawh vang khan aw tumah kha inthlak a awm tawh lo khami hma erawh kha chuan musician kha inthlak ve nual a chu aw chu pu valte pawn a min a sawi dang kha chuan tikhan an rawn kal a amah pawh khan a kawn a kawn fi ngam lo a ni e tu tu nge bit tu a kha amah pawh khan hemi cassette ah chuan chumi chu ni kha ka ti chat thei lo a tia a awm viau lut a awm viau a la lian mawi a Album bikah hi chuan a cassette cover an ziah hlawm avang khan hming kha engtinan zanlai thlifim te pawh fak hlen a nghilh lova tih ang che maw thuam a thuam a tih te kha an nia tikhan an ziak ta zanlai thlifim cassette phei a hmasa ber phei kha chu mi pali chauhin an bit a ni khang ka sawi tak pali chauh te khan an zo thak ta tikhan di fuh te kha rawn awm leh ta di fuh te kha panga velin an bit leh ta a khang kha a ni mai a tichuan ih khati hun laia chu i sawi teuh ta a ni ih tu tu nge Mizo ah te a lar ho zawng zawng kha chu ah kha chuan a hnuah kha chuan i tel ve deuh vek tawh ta tihna a ni ta a a lunglen thlak khawp mai heta i rempui thian te ho ah hian tunah hian U Thuama hi ih Hnahthial a awm a ani pawh hi kawm hma bak a nia lo inring se lo U Thuama hi. Ani phei kha chu ih auto khami ben anga la awm lutuk hma atanga a tawp rak thleng kuanga kua ruk rak thlenga a tir atanga tawp a tel tu kha nia auto ben ah chuan tel chhuak thak ani kha chu sawi tur anga khawp ang tawh ani phei hi chuan Thangbuia te ho nen a tawp rak thleng an tel a maw hi i khawnge awm i hre thei em an ani pawh hi A boral tawh a. A boral tawh maw? Aw, Thawngno leh Zothana an boral tawh bawk a. Tawh a, Nghilloa hetah la awm a. Aw, Nghilloa la awm a, chuan Zomawia leh Fakhlena pawh an boral tawh maw? Fakhlena boral ITI ah khan la awm thin. Ka lo hre hal lutuk a Fakhlena kha maw? Nia, a awmna kha. Ani pawh auto banah chuan a puipa ber kha ni thin a nih chu. Ani pawh hi kawm chu phu viau nan mahse theih tawh lo a nih chu ber e. Theih tawh si lo a nih kha chu. Nghilh pu nghilh lo erawh hi chu a la dam a, ni pawh hi kawm hram kan han tum ang a. Tichuan khati khan hei insul hnu hi ropuiin kut chhuak te hi kan lo ngaithla kan lo ngaithla thin a, kan lo hre lo mai mai che u a ni tih laia hi kan sawi leh duh a. Tichuan a tribute concert ah hian kan lut dawn nge thil dang kha laiah hian kan la kual ang. Kha Lalrinmawii te kha i rawn sawi a, Lalrinmawii kha Auto auto recording a cassette siam hmasak ber a ni kha kha inbit zawh hma avangin siam hmasak tak deuh a chu kan zawh khalh deuh a ni zawh khalh deuh si kha kha i pu valte khan min hrilh tlat a Lalrinmawi ke Lalrinmawi kha kan zawh hmasak kan tih hmasak ber a ni a ti a maw kha kha sangha zakua sawmriat chho a ni ta a chuanin tikhan Rinmawi inbit sak a Engati nge auto kha i zawm chhunzawm lo? Aw, khatah tak kha chuan chhunzawm tur khan a session player ti mai ang a musician permanent kha la nei lo a tumah kha. Chuvang chuan min amah pawh khan min la sawm chuang lo chuti angin thawk turin min la sawm chuang lo. A hnuah Rothuama te Fakhlena te khan thawk tak hnuah khan i i Thuama zarah khan ka tel ve nih chu min sawm a chuan u Valte khan min lo hre sa tawh tho a maw chuan a hnu deuh aniang chu chu ABC concert ka tih kha maw Vanapa Hall ah riat li a summer hun lai khan kan nei a ti mai ang Pu Tawna te tiang chutah chuan Siluri Zosangliani te kha Behchhanin kan rawn kal ti mai ang maw? Salai tawn an lo pu tawn a chin a kan rul mawi ani kha ani ho khan chuan Vanpa Hall ah concert kan nei a chu chumi tum pawh chuanin aw ABC band khanin Pu Valtea Lalnunmawia Chhuihthangvala tih album hi to ah kan record sak a kan rem sak ABC band in. E, Chu chu hemi Suithangval a rawn lar deuh a hi a cassette a hi nangmahni kut chhuak tho. Aw, marawh chu Faklena khan min pui bawk a, keini ABC band leh Faklena. ABC tih kha enge awmzia i la hria em? A kha ABC tih tawp kha ni. Aw, Advance Beautiful Country tih a niin ka hria. Advance Beautiful Country maw? Aw, ti khan. Chu chu. Khami band kha tawna leh ka u thuam khan an rawn Aw. pawt chhuak a ti mai ang maw kei khan ka lo tel ve ti khan Rangoon lama ka kan thian drummer Lawma leh keyboardist Wayne an min zawm a ti khan kha englo luri tlai tlai eng te Sailo Thangi the one and only tih te eng eng maw Zosanglian i Raltiang ram tih te khang te kha kan lo rem sak a maw Rangoon ah May studio ah chuta tanga in form chu kan nia kha Vanpa Hall ah concert kan rawn nei a chuan chumi kan concert zawh chuan i Manipur ah Miss thlanna ah min sawm a keini ho kha chuan kan chutah chuan zaithiam Rebecca Saimawi, Bridget Zohmingi leh RTC Lalduhawmi chungte tho nen chuanin Manipur ah chuan Manipur Imphal Lighthouse fa leh aw Churachandpur Lighthouse ah leh Imphal a an eng nge ni an hall ah khan concert neiin kan zuk kal a nih chu chu dah pawh chu no. Kha mi te kha in hruai ta kha mi te ho nen khan aw in zu concert tin an ta tro chuan Aizawl ah in concert hnu ni ta nga tro i a hmain ka ka hriat chak leh tlat a chu Sihluri te kha khami Rangoon lamah khan a music chauh kha in record sak ta zai tel miah lo khan kha kha E tu rawn lak chhoh nge te pu Tawna rawn lak chhoh ti mi kha. Ka u Thuama ne Thuama leh Tawna khan. Aw pu Thuama leh Tawna. Thuama ani deuh ber chu a rawn eng lo tu kha chu. A rawn ziak chhoh. A rawn kenga a thu a hawn leh tu kha maw heta Mizoram a rawn hawn chhoh leh a auto a voice record nen voice in nen an record ta maw. An zai hre miah lo khan in lo record tawp mai maw ziak kha in en a. E in pui hle mai a. Tikhan. Khang hun lai kha chuan tlemin Mizoram kha khawl te kan la nei that lo vang khan Burma lam kha kan la tluk lo deuh a ti nang maw? Chuvang chuan khatiang a tih kha kan nei nual a ni a hnuah pawh aw. Vulmawi tih te Zodi te pawh khan an rawn kha maw helamah chuan la tha lo tlat a khawl kha. Chuan a kha chu lo pawh chu keimah pawh khan hawn chho a khatiang a siam sak kha ka nei nual mai. Chuan siam siam sak lo record vek a heta pek thlak leh a an in voice kha chu voice record kha chu har tawh chuang lo a. Nia heta auto khan voice recording an ti leh mai a music nen khan an mix a kha kha ti khan release kha awm nual mah mahni a release ho khan maw chuan a Siluri chanchin khan sawi lawk ila ani pawh kha la zai ngai lo ania Siluri khami kan tih sak chuan maw i Lalrinmawi hnung kha zui thin a, pa ta pek sak thin a tih khan tleirawl te kha la nia kha chutiang chuan ko Thuama te khanin album siam sak khan ti tlat a, a rawn tia an rawn a hla te pawh an collect sak deuh a nih ka ring aw tawn a hla phuah te pawh awm nual kha maw tlai tlai ang tih te kha tawn a phuah a nia chutiang an rawn tia chuan an release pawh khan Siluri kha chu a lar nghal ta mai a nih kha khami tlai tleng atang khan mi mi mitin hriat hlawh khan a awm nghal chumi hma chuan la lar la zai ngai vak lo mahni pawh zai zai ti mai in pho chhuah tum vak lo khan a awm a maw a Spicer ah khan lehkha zir an lo zu chhuk tawh a khami an rawn music kha an Siam zo an rawn haw khan a lo awm tawh si lo kha khan chah chho leh a ni pawh kha lo haw ve leh mai tikhan an chah chho record tir aw a college kal pawh thulh thakin ni chu chuan an an record a a lar ta em em mai bawk a ni kei in lo pui sul su tu meuh meuh Mizoram music industry ah chuan sul su tu hmasa zingah aw chuti chuan ti mai ang a hnu deuh auto kan thawh hnu pawh chuan kan unau khan Metal recording tih khan eng eng emaw kha khatiang khan kan produce ve maw? Chuvah chuan Siamthangi hau nar val to lo hi hei pawh hi kan produce sak a, a chhan chu U Valte hnenah khan han record ve kha dil a mahse ani khan lo duh si lo a e nangmahin pawisa tum la a recording man te kan tia tikhan kan unau khan tikhan kan rem sak ta maw auto khan. pawisa pawisa chawiin kan rem sak a tikhan keimahni unau khan dubbing khawl te kan nei lei ve a tikhan kan tih sak ta ani pawh kha khan han release hnu deuh ah kha chuan a lar ta em em a. Lar hle che vawiin thleng hian la chu lo val to lo tih hla te chu maw. Nia amaherawhchu khang hun lai kha chuan ih mipui hi kan la eng nge market kha la zau lo khawp a cassette sang khat kan hralh tawh kha chuan Mizoram pum kha a fan chhuak a ni mai. Chutiang chuan release sak te pawh kha kan nei ve nual ni chu keimahni unau khan aw metal record tih hming khan maw. In lo bei nasa hle mai music lampang chu a in hmaah chuan chu china ka sawi tlem teh chauh kha an ni deuh mai a auto recording a awm hma phei kha chuan Aizawl ah hian recording tha pangngai kha kan nei miah lo. Gtei tih kha a awm a maw? Gtei recording kha an hmasa zawk em aw chu ka hre lo a. Chu chu Lal Lalrinmawii kan remsak tum pawh chuan mi rawn kan ka lo kal chuan maw ti mai ang. Gtei ah chuan kan ti phawt a. Gtei ah khan Pathian hla a record a. A hnuah auto kha chuan love song lampang kha a ti a, kan rem sak kha. Gtei record chu khawi ang nge awm thin? Ramhlun lamah niin ka hria, Ramhlun ah. An lar. Thanga te, aw. An lar lo. Aw, a hun lai kha chuan an lar ve tho ti mai ang maw? Lar ve tho. Aw, mara chu an ti chhunzawm lutuk loh vang khan auto khan a rawn lan ta a ni mai ang. Auto kha chuan hate mumal deuh tak musician kha kan awm ta bawk a ti mai ang maw? A rem tur kha. Chuan Business tak khan a run ta tih khan han zaithiam te kha sawm a ti khan ti zel a ama produce kha nih vang khan maw. Aw auto ho hian auto hi ni deuh ber mai ta kan hriat ah hi chuan business ang khan kan run tlat a. Lelte recording te pawh kha awm ve deuh. Aw a hnuah khan a awm ta nih chu lel aw Pu Sidina khanin lelte recording hming khan album tam tak hlawhtling tak tak kha a Produce kha awm ve nual mai. A bik takin Laltanpuia Tochhawng tih te maw khan te pawh aw hmangaihna ka ngei a ni tih album te pawh kha Lelte chhuak a ni ta. Chhuak a ni kha. Khami hma khan Lalianmawia tho ah hi nem ten ka join ang che tih kha LZ Record All India Radio House. A Aizawl Radio Pu Luaia. Pu Luaia. Pu Luaia khan an tih sak a sitting room ah a ni a tih sak kha kha. Tiang sitting room ah hian an tih sak a a chhep chher khan. Khatiang vel kha ni deuh mai a, tichuan auto kha rawn thlat thlat, auto khan siam ta nangni ho te khan khi lama training chhuak ti deuh hian zir chhuak thiam em em ho khan rawn chhuk thlat a, Mizo music industry pawh khitah involve nghal dawr ta mai a ni. Chu chu ni inhlu ka tih thin na chhan kha maw ni chin pawh khan. I hmaah chuan chu i u te Thuama te ho Faklena te Thawmhnaua te Zothana te hang ho chauh kha ni tawh mai a, midang khan awm lo. Nia, U Buta pawh Vulmawi Buta pawh khan a pui thin a maw? Nia, Pu Buta ni bawk a, hang ha ni deuh mai a. Aw, Zothana leh Thawmhnaua erawh kha chu i Auto kan tel hnuah rawn min rawn join chawp deuh khan nia maw ani kha chu. Zothan leh Thawngno kha maw? Aw a hnu lam ani chu. Aw a hnu lamah. Ani kha musician tha kan hriat kan lo ngaihsan te kan nih vang khan ngil lo a remchang tak loh khan Zothana kha kan sawm ta maw tiang khan ania. Chuan a hnuah Thawngno khan min rawn pui bawk a. Pu Pu Valte pawh khan nichin a ka sawi kha ka sawi chhum bung deuh hlek a. Pu Valte pawh khan tikhan An rawn an rawn bit a, mi pakhat a pa eng emawni pakhat kha hman loh deuh chuan ah eng nge thil dang a tih chuan mi dang kha lak luh leh ngai a ti khan khatiang khan an inchhawk avang khan kei pawh hian cassette pakhatah hian tu tu nge tih kha hriat mai hi har ka ti ve deuh thin a tia maw. Chu bakah Ka tel deuh hnu atang kha chuan auto band tih hming khan kan ti ta maw? Tikhan ih musician kha hna dang kan thawk lo ti mai ang kha kha kan hna a ni mai a, nitin kan kal a. Chutia hna kan neih vak loh chuan hla te kan zir a concert lampang kha kan ti a, Vanapa Hall ah kha chuan kum kan ti ve ziah bawk a. Auto band concert Auto band concert aw nia hna kan lo nei loh deuh khan ti khan. Concert kan huai hawt a nih chu. Thingtlang lam pawh kan kal lutuk thei lo kha dah kha chuan i recording kha kan hna ber kha ni ve sia ti khan. Aizawlah leh heng lunglei te kha chuan in va ti ang lunglei. Aw tih chu ti ang. Vawikhat ka hun lai pawn kan kal a maw? A hnu ka tel lo hnu pawn an. Thawm chu nei lian deuh zawk mai thei a eng eng emaw. Kolasib velah te kal. Concert ah chuan Aizawl hi chhuahsan meuh lo ni maw tawp Aw Aizawl ka chhuahsan meuh lo ka tel lai kha chuan. An an nih chu kha auto. Ve zauh chu awm eng le Saitual ah te eng emaw. Saitual velah pawh in kal tho a. Campaign na te min rawn hire chuan maw tiang khan kal ve zauh kha chu awm aw a band khan. Tah chuan kan singer ber chu Rebecca Saimawii kha nia. I Pu Jebia Jeremy Zodiac aw kha kha a ni bawk a tiang khan. Vanlupui te ho kha in tihsak hman em? An ani kha Pi Vanhlupui hi i ka tel hma khan Ubuta te ho khan an lo pak beat sak a. Chuan a hnua kha chuan sap rama an record kha ni kha maw? Pi Vanlalruati te pawh sap rama an record a nia. A ni Vanhlupui takah chuan i tel ve hman chiah lo deuh a ni maw? Tin pakhat kan sawi leh duh chu Vulmawi leh Zodi kha kan sawi ri thuak a ni chin khan. Vulmawi leh Zodi hi Rangoon an an Rangoon an bit a ni ta tawh. Aw Rangoon nge Mandalay nge ka chiang chiah lo a. Aw anmahni in bit a ni ta anmahni kha band ang an tih vang khan. Ka la ngaithla nasa tun thleng hian. Marawh chu kan sawi duh chu a vul mawi a leh a zodi kha ka zu dah hniamna ni lovin ih auto in record hi a tluk lo recording hian a recording hian. Chuti em ni nia mahse a rei ve leh chhawng tawh ti mai maw? Rei ve leh chhawng tawh nia instrument kha eng hmanrua kha that lo vang te pawh ni mai thei maw? Han ngaihthlak hian a smooth ah hian auto hi a tluk lo tlat a maw? Amarawh chu Auto hma daih a an ni te kha chu rei lutuk tawh a rawn ti kha ni avang khan an kut chhuak erawh hi chu vawiin thleng hian a la nalh em a smooth lutuk ta a ni. Lehlamah chuan ti mai ang maw i Rangoon-ah te record a nih khan recording man a to lutuk a khatianga kar khat te hman theih a ni lo an ni tan khan maw tan zir sa kha an zir thiam sa kha ni khat a maw khan a vai khan tih a ngai chu chu sum sen a tam lutuk darkar tin chawi kha nih vang khan luk tak pawn a tih a har dawn ni maw nia chutiang chuan nia chuvang chuan an ni kha an hlu lutuk a mizo ni khat a maw ni hnih a maw an Record vek a ni. Umm tikhan Mizoram an rawn tla thla a, Mizo music industry an rawn chawi kang nawlh a, auto te pawh hi a nihna takah chuan khang avanga rawn chhuak chho te pawh kha nihna chen te pawh awm ve ang ka ring, music kan mamawhna avang maw an ni kha hmeichhe rawn chhitu zing ami te kha. Keimah tak pawh hi hetiang Zodi te Vulmawi te ngaithla atanga rawn in Khami ka idea ti mai ang maw ka rawn zir chho kha ka ni a ti mai ang kan u te ho an nih chu. An music an an music kha ni a perh hrim hrim an hla te pawh an ngaihthlak hrim hrim hian an thiam vek a ka sawi lai taka kha chu a recording lai taka kha nia a smooth lo zawk auto aiin maw. Chu ka sawi ang khan ni khatah maw tlak vek a ngaih vang khan maw kha vang khan chu chu sum sen tam lutuk a kar khat te thla khat te ti tur kha chuan a A ngaihna awm lo reng hun chuvang chuanin khat an duh ang zan pawh khan an ti thei lo mai thei emaw chu chu ni ti dan dinhmun chu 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 nih chu. Concert te pawh an rawn kal ta Mizoram ah khan maw an ni te pawh kha nia hmun hrang hrang ah Kolasib ah te Aizawl ah te khan rawn concert ta kha kha Music industry kang chho Mizoram ah music industry rawn chawi kang chho ta an ni khan an thlalak hi ka en thin a vawiin thleng hian an sama buk chhap mai sia kekawr tlang harh nen maw an ni kha chu rockstar dik tak an nia englo atang hrim hrim khan an look atang hrim pawh khan maw phu hliah hliah lo engkim an nia lo an ngaihnawm lung a ti leng ka tia music industry Hmanlai kan sawi ta auto recording te tikhan mi hrang hrang te khan an sawi ta a, lung te pawh an ti leng zodi te pawh tin vulmawi te khan an ham tel ta thuak thuak a, tikhan kan let leh tawng aw eng khami Lalianmawia pawh chu ka sangha zakua sawmriat pasarih khan a boral ta a ni, chuan a tribute concert kha auto band khan Vanapa hall ah khan inbuatsaih ta, tah hian Lelte leh auto band tangkhawp ang deuh kha a ni ta. In banner te pawh kha kan han hmu a auto tih trek deuh reuh maw a awm kha tin thla eng nge vantir loh thla ni awm ang deuh a sir tawn tawn ah khan a awm kha khang min zarna ah te khan khami tribute concert chungchangah khan sawi ta ila tah khan musician zingah i tel ve aw tel e musician zingah khan i tel ve ta tuna kan duat lai a te khami musician ho kha kan ni. chiah tho a nih chu. Nge duat lai a te mi? Aw khami studio a pertu ho vek kha kan nih chu. Khami chiah kha kan nih chu. Khami tribute pawh kha a hnu lawk kha a ni bawk a maw? Riat sarih May thlan ta engtik thla nge khaw kha ka en loh chung ka chiang mai ta lo a tribute concert kha. Kei pawh hun thi a sawi chat chat thei bik tawh lo a chhan chu rei ve tawh kan confuse a ngaihtuah fe pawn. Tan pawh hian thil thil thleng hi tam leh tawh em mai a. Riat sarih lai Riat sarih August thla nih hi. Hi chu May thla thiam May, June, July, August a thla hnih thla hnih liam vel ang chauh maw thla hnih thla thum liam ang vel chauh kha ni ta khang ho ah khan nangmahni i vek kha kha khata hetah a hla hnuhnung ber a cassette hnuhnung ber bit tu te mi vek kha in ni ta a ni. Tah khan nichin khan kan sawi a tu tu nge nih kha kan theihnghilh leh dawn a. Kei ka u thuam a, Fakhlena, Zomawia i ngil lo a te kan nih chu panga musician chu maw. Kha kha nia thlirtute khan in lo hre lo nge i hla mawi deuh a, a mawi in tih in ngaihthlak thin zin a ka nichin a tirh lama ka chhiar chhuah tawh nun hlui ngai in tih te pial ral ram mawi tha chung chuang i vawiin thleng a chawi thei lo maw tin keimah vangin Mampui ngaithiam rawh tih te Min tuah rem thuai se, fur khaw thiang eng, fam dai ril an chang zo ta, min hrilh ve ta che i tan hmangaihna, ka lunglen i tan lawmna, Jenny a tel ve lo, nem ten ka chawi nang che leh duat lai ate a tih te kha an ni ho bit a hi a ni ta a ni. Tah khan i lead kha i per a nia, helai hian eng emawni guitar solo vel kha a awm lem lo a, i Lalianmawia hla hi chuan. Nia, awm tam vak lo. Enge i tha chung chuang hi tih mi i nun hlui ngaiin tih mi khang vel kha chu a awm a mahse a kal luang pangngai kha a ni ta i kut hnu a nia a hlu khawp mai am lawm thu pawh kan hrilh leh thei ni sela mai chhan a tikhan a tribute concert ah khan zaithiam zai te kha hriat i la nei em a rei tawh a. Nia. Memory hi tha lo bawk a ti mai ang hriat ve vawi ka la hriat chian deuh ber chu pakhat chu hei khami hun lai khan Laltanpuia Tochhawng hi a la lar miah lo a tumah an la hre lo a Lallianmawia hla phuah saktu kha nih vang khan thingtlang atang ti mai ang a rawn kal a khami ta tel tur khan hla kan lo zir pui a maw Jenny A tel ve lo tih kha phuah tiraw? Khami tuma khan Jenny lo tel ve rawh tih kha a rawn sa ta a. Jenny lo tel ve rawh. A hla thar aw. Pathum vel tawh a sak kha. Eng hla tih khan kan lo zirpui a. Hmangaih em em tih kha a sa bawk a maw? Chu chu amah hi ka hmuh vawi khatna leh ka ti mai ang zai lama kan introduction a rawn neihna a ni ber mai chu. Chumi hma chuan A hnuah Leltea ei album a siam khan a hlawhtling ta em em a, chuan mi hma a mi daih kha ni sia maw a mi kha, chuan mi concert ah khan a rawn zai kha chu chu kan sawi duh a a ni. Chuan aw bung chumi lai kha Khang lai khan Nghilh te veng bung kawnah khan Pu Zuala te in kha kan luah a, Nghilh te in thenawm lawkah maw? Tah khan kan awm khan zan lamah khan Lalianmawia hla sa thin kha thenawm lawkah hian a awm a, e va thiam ve chu chu kan tia, a hming pawh ka hre tawh lo kha kan thenawm lawk ka. Mikhual a nia ni pawh chu khawi khua atang nge khan a rawn a rawn zin a kha kha khami kan tih dawn vel kha nih vang khan ani kha kan sawm ta zaiah khan Lalianmawi hla kha concert ah pawh khan min sak sak ta nih chu. Chuan a hun lai zai thiam kha chuan zai deuh nual a tlai zirpui nasa mahse nangni tan hriat reng a har tawng a a hun rei tawh maw? Ti lutukin ka hre mumal tawh lo ni chu chu Pu Sidina ho a kan tih kha nia maw? Chuan khami kan concert zo kha a tape record te khanin ka hria a Lalianmawi nu an nu kha maw? Khang kha kan pek kha pawisa te nen riang khan tape record kha chu kan pe tel ngei mai tih kha ka la hria. Ka ziak vek alawm lehkhabu ah hian maw a tribute concert in nei a eng eng emaw I fridge maw? Aw aw ani chu. Fridge cheng sang sarih man nia tape recorder hi. Aw nia tape record kha ka hre chiang ka kan sawi ni chu dang chu chu ka tawh lo. Philip company siam maw Philips kan tih ang kha ani bawk a cheng sang hnih zariat man lai ani hun lai chu sang hnih zariat chu to deuh tam deuh ania maw. Nia, sang. Umm, fridge lah sang sarih man a ni bawk a maw? Tam chu sangkhat zakua sawmriat pasarih a singkhat deuh thaw kha in ral nan ringawt hian. Tunlai a nuai aiin a tam ang. Aw. Nuai aia tam fe aniang. A ral nan ringawt hian in hmang ta khan hetah hian ka ziak a, chu chu ania lunglen thlak hi ka ti a, engpawh ni se kan inkawm rei ta viau mai hei kan tih tih a nuam ta viau mai a, sawi tur pawh ka hre lo ang a te kha inti nuam kan han sawi tak tak a, hun kan han la rei ta viau mahse a tha hetiang hi ka beisei lawk kha a ni a, tikhan enge han sawi tul riau sawi hmaih kan nei em ngaihnawm tur emaw thil han tangkai hlu tur thil han ngaih lo ngaihtuah han ngaihtuah vang vang la chu chu ka lo sawi ta lo a aw han tih vang vang tur. Thil deuh te i nei em? Aw, nei emaw lal aw keimah tak hi chu Lalianmawi nei hian chutin kan inhrawn leh rei lutuk lo hman lo a ti mai ang chuvang chuan han sawi lutuk pawh tur pawh ka nei loh phah te pawh nia chuan ka zin hlan khan a lo boral ta bawk sia maw a boral hun pawh kha kei chuan Ka nang ching ve lutuk ta lo a nih chu. Mara chu thei ka u Thuama te Faklena te ho nen kha chuan an inzui nasa a, eng eng emaw college Aizawl college nge a kal hlai kha nia Lalrinmawia kha maw an inzui kual nasa a eng emaw an ni kha chu an in nel kei kha chuan duh angin ka la ka kawm hman lo a nih chu bera studio a ka remsak Tih bak kha chu maw? Ngawi rengin studio khan i rem sak ve mial mial ringawt mai kha ning a tawh. Nia, chuan deuh ang tak pawn an sawi an zauna tur ka hre lutuk lo ni chu. I tawng tlem awm bawk si a maw tlai kha chuan han sawi em em tur khan amah pawh han be lum lam tur khan i u te ho nen a inkawm an nih vang khan va biak ve sek te pawh kha i inthlahrung deuh te pawh nia. Amaherawh chu chu ka hriat chu kan hla zir dan te maw hetianga studio te pawh a A music te man zia te eng eng emaw kha chu ka hre chiang hle a nih chu a khang laiah kha chuan ti mai ang zai ho ti mai ang kan zai thiam nei ho kha band nena an zai than loh vang khan music han a luh hun te hi an buai tlangpui a tu pawh kha an ni deuh vek chuan ka tihpuiah chuan nia Khang hun lai chuan Lallianmawia kha chu engmah sawisel tur a awm lo a ni kha chu man chawt chawt a, engkim mai kha man kha ni mai ber mai chuan chu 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 kan sawi ve duh nih chu. Chuan leh lawk enge khami inbit lai khan chuti zawk chuan ni se heti zawk hian han inti han inrawn kual te kha in nei nasa em? Aw Nei ve thin tho e, marawh chu i tlangpuiin anmahni part ah khan contribution an rawn nei a ni mai a, a lead kha chuanin enge a introduction leh englo kha chu keimahniin kan tih deuh chu ni tlangpui a music arranger chu kan ni ber mai ang chu. Aw lead leh a lead cheltu kha chuan. A lead cheltu zawk maw? Aw chhan chu A introduction te kha kan perh kha ngai sia maw khami a code kal dan tur te kha kan phuah ngai ta chu. Ani chu a vocalist te pawh an sawi ve tho anga tih duh dan te pawh. Sawi chu sawi ve tho ma mara chu keimahni ah khan an innghat tlangpui a chhan chu i musician kha i thu kan nei viau a nih chu phawt a ang lai ah kha chuan ti mai ang a a zaithiam ho pawh kha haw lo a zai tlangpui tlawng tlawng kha an ni tlangpui ve bawk a maw All India Radio te pawh chutiang a record kha an la ni tlangpui a band kha ni loh vang khan han sawi tur vak pawh an nei lo zawk a ni chu keimahni kutah khan tikhan studio chuan kan thu ve hle ni chu ka sawi tur chu in a thu ber arranger a ni tawp mai ni a bik takin a lead phei kha chu aw a englo Umm hengah te pawh ka lunglen i tan hlawmna tih hla te pawh kha tre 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 re tih vel eng emaw kha maw a rawn tih chauh kha eh khang te pawh kha nangmah bul a lit khan bul a rawn tan in ka hria ka lunglen i tan hlawmna bikah te pawh khan maw Pathian khan nia a khai a ngaihnawm hle mai vawiinah kan hlawk kan hlawk haw deuh hlawk mai hei music eh Mizo music industry I chungchang hma la hun hma la sa lampang kha ka han sawi ta vak a, a ngaihnawm ka ti khawp mai. Vawiinah tikhan eng nge kan sawi zo thawkhat em? Zawh tih lutuk chu awm thei loh nan hria se aw a zo thawkhat chu nia. Tin ka. Tel hma deuh kha chuan ti mai ang maw? An tih dan thin a ka hriat chu. Pa hla khan an zir a pakhat khan an ti a. Bassist pawh lo ni se tu pakhat khanin a chuti chuan idea rawn neih kha chuan heti hian ti zawk teh ang tih khan a lead te pawh khan in perh chhawk viau a ni. A bik takin Hlena leh Thuama kha maw zanlai thlifim ah album ah pawh khan Ro thuam a perh lead a perh pawh kha tam mai a ni kha. Zanai thlifim album ah hian thuam a. Aw Hlena pawh khan a perh tho a maw. Mara chu di fuh te ah a reuh kha chuan i kha rock deuh heavy deuh te pawh a awm nual kha khan kha chu Hlena kut chhuak a ni a ni kha lead guitarist tha tak a ni ve a maw. Khang rock deuh ah kha chuan i Disco rem deuh kha. Aw aw khan kha Leonard Lee ta a ni in ka hria. In lo bei nasa khawp mai. Engpawh ni se a lawmawm khawp mai hei inkhawmna hun tha te min siam sak a. Hei a ngaihnawm a hlimawm a lunglen thlak bawk si ka ngaihtuah let thin a in hun lai ka mitthla hian a ni awm ang tur maw? A ni chiah kha chu kan rawn hmu pha ve lo mahse a ni awm ang tur a ngaihdan kha mitthla hian a cham ve deuh a. A lunglen thlak kha ti khawp mai. Music studio pangngai te han ni sela heti hian eng eng emawni ber tal te hi chu han perh te hi pawh hi chak awm ka ti mai. A zara ka marawh chu studio pangngai awm bawk si lo a. Guitar ringawt kha chu a ri ring dawn lo kha vang kha kan ti lo mai a ka lampang kha chu. Tikhan a hnu kan khar tawh mai dawn mi eng nge la awm em? Nia aw sawi tur te chu a awm nual a marawh chu ni e tawk thawkhat viau. A lam tiraw a nia. Nia kan sawi sawi hmaih kan nei emaw chu sawi hmaih kan neih tak leh nakinah te pawh kan ti tha leh nghat rawh. Tichuan thiltute kha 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 kan in kawmna ania Pu Hmuaka kan ti ringawt a ni hming pum taka hi taka. Aw Silal Hmuaka. Aw Silal Hmuaka Pu Silal Hmuaka Pu Hmuaka nen kan han in kawm a ni a kan sawi pawlh nuaih mai a tikhan ngaihthlak dan kha in lo thiam ang a ih a chhan chu an hun lai boruak a kha Lalianmawia te hun lai boruak a kha midang boruak a nih tel tho avang khan khami music industry hrim hrim a kha hriat hi ka chak em avangin vawiinah kan han in zawt a tin Lalianmawia pachuau bik hrim hrim ah chuan kha Pu Hmuaka sawi ang khan a cassette hnuhnung ber kha a bit tu zingah khan a tel a a kawm a kawm tu taka hi chu. Inzui nasa taka hi chu u te ho nen a u Thuama te ho nen nia a u Thuama hi a la dam a Hnahthialah tunah hian a awm a ani te pawh hi hun remchang hmasa bera rawn khawm kan tum ngatin nghilh lova la dam bawk a nghilh lo te pawh rawn khawm kan tum nga Manthanga leh Zothana hi la dam em ka chiang lo va. Manthanga hi chanchin ka hre lo a ti mai ang maw ani hi chu. Aw Pu Manthanga hi a chanchin a chin hi kan hre lo a ni. Aw Zothana leh Thawngno hi chuan boral tawh a. Aw anni kha chu auto band member kha chuan nia mara chu khami Lallianmawia remtu te kha chuan an tel chiah lo nih chu a hnu. Aw a hnu lama mi an nia. Aw Zothana te kha. Aw Zothana. Aw chu nia Zothana te tak kha chu tel a Manthanga kha chu tel thung a. Aw aw. Chu Pu Manthang Pu Manthanga te hi a awmna chin te hi hrilh a chu han khawm te pawh chak awm ka ti khawp mai a. Hei amaherawh chu nakin a la dam ve te a nih chuan hun remchang te pawh Pathianin min siam sak tur a ngai ta leh engpawh ni se tuna awmna chin kan hriat Pu Nghilh lova leh hei Pu Pu Hmuaka u Pu Thuama te hi rawn kawm leh dan te pawh kan la ngaihtuah ang a anmahniin kawm rem te an tih kha chuan khati khan a musician lampang hi kan thlur chho ve thung tawh dawn ni tih laia kha kan sawi ni ta sela tichuan min lo thlirtu zawng zawng te in zavaia chungah lawmthu kan sawi a ni.